Clary chu mei che pa ngai ve tak mai ni in ma se tum khat chu symbol mak deuh mai enge ani ti po hriat bik lo hi alo siaka anun chu pa ngai takin a mang chho ve bek anu chu Jocelyn ni in a pashon chu Luke ani bok anu Jocelyn in Clary symbol sia alo mu chuan enge ani alo hrethiam ngal fat rang takin Luke chu a hril ngal Luke chuan Clary chu no pang ani tolova thudik a hriat a hun to ani tia alo hril chuan Jocelyn ero chuan an fanu chu ala in pei tok lova angai nakin lama Clary chuan a thian pa Simon chu bia in zana chua dunan tuma chumi hnu reivak lova tlap hi an va thleng atir chuan engkim a pa ngai viau ama ero chu thil thlen dan chu a in herdang lam tatlat tleirol rual ho chuan papakhat chu chu tlap chunga ngei chuan an that tak mi mai an che dan atang chuan khongai na po an nei lo emoti mai turani mak deuh main tuma nan chevel chu mu ang point an om lova an zinga mu thei om chun chu Clary chau ani a hlau em awanga tre chiam main chung tual that tu te po chuan Clary in a mu thei ti an hriat chuan arangin an put chuak ngal ma sela an zinga mi papakhat chuan a hriat nu ang ati em awang chuan a chuak ma in alo en sui vong mai atuk zinga chuan Clary chu ron harin zan lama athil ton chu theingin ngal vek adu nima sela zan lama khan a hriat mi lovin Clary chu alo cheve na sa hle ni inalang banga te chuan a ma symbol sia ang chia kha alo ziak na sa mai le Clary chuan thil om sia chu hrethiam to lo hle in chu manmo taka a chua san fa tangai ti a hrethiam a chua nuwa Simon nen khan anin muwa Simon chuan Clary chu alo ngei to ve tak zet angai dan chuan Clary chu a ma mei che pa ngai tak thin kha tuna chuan do theina atla cham to hle a cheve le mi zia chu a in thak hret ti po alo hrethiam chu ba ka a thil ton le thon thu soi chuan om zia nei thein a hrelo bok chutia coffee dora an om lai chuan Clary chuan a ma sana tual that tu te zinga mi papakhat khan pona tang alo thlireng ti chu a mule lol Clary chuan enge thil om zia ti chu hriat chian adu to hle chu wanga pon lama chuak ve in chu pa hne na thil om zia min hril vatro ti in awat chu chal ngal chumin hnuwa zan lama symbol mak taka zia te chu a mu tira engwanga ama chau chuan mu thei nge ani ti te chu hriat adu to hle chu pa po chuan Clary a mu tir phat atang khan aril ru lo luwa ngal chatin tlap chunga an chet na alo mu ve thei vek awang chuan mihring pa ngai ani lo ti a hrethiam ngal chat chuta chu pa chuan chei sani thu aron soita a mihring pa ngai ani lo thu aron soibok alan dan chuan Clary chu mihring pa ngai chu ani mel bik talo an zinga mi alo ni vereng tina em niang Jason mihring pa ngai ini lo tia a hril phei chuan Clary chu bo tul chu vele Jace ne na tunge kanu le pa khoya tanga local nge kani ti zo na song chu a zot vat ma se chana anin pek ma in Clary chu anu hian ron kola a o tang chuan lau thong ti po hriat Clary chuan thil om zia anu chu a zot vat ma se engdang soilo chuan anu chuan lo ho vatro ti bak a soizom lo phone da ma in Clary ne na Luke chu bevat turin atibok Clary chu manmo takin in lama atlan hoa ina thlen chuan anu chu muk tu reng alo om lo an in chu alo nok nuai maya chutia ayan kwal lai chuan nung lama sakol mak tak mai hi aron lang thut chumi rol chuan Jace pok ha ron lang ve ngalin chu sakol chu aron kapa achem mang chuan a that tak mi mai ani chumi nuwa Clary chu a buai pui thuaya Clary hne na mihring te kianga ram huai le sakol te khovela om ve tlat thu chu a hril ta chumi hnuwa an then om nu Dorothy chu an pan thuaya Clary chuan kanui lo mu em ti in a sot fat chuta Clary chuan mak ati ta hle a chan po Dorothy chuan Jace chu alo mu ve thei tlat ti chuan Dorothy chuan aron hril fia ta a Witcher ani awanga mu thei ani thu aron soi chumi hnuwa Dorothy chuan card sang hi ron phorin Clary chu
chung card zone theu chuan akut ron phar chuak turin atingal Clary in chuti a hanti chuan card pakhat chu akuta aron beita chat mai chu card a chuan Mortal Cup anti lem chu alo oma chu vele Dorothy chuan engkim aron shilfia anu Jocelyn chu Shadow Hunter anti te zinga mi lo ni in Clary po chuan anu ang che in power lo nei chutia anin shilfia lai chuan chunglam atanga thomak tak lo ri chu an hret mai in chunglama chhongalin Clary chuan chu pa chu a han chu pop ma sela a thian pa Simon lek chu lo ni in tipal ni ma se anna tho chumi hnuwa Clary Jace le Simon te chuan ro an han rel nak naka Clary nu chu arang lama mu vat dan an ngai tua in chung an han en deuh chuan Jace chuan Clary pa thlak lo kang chia hi a mu zui an hna tan turin an chuak thuaya Shadow Hunter ve tho pahni Pengborn le Blackwell te hi an va mu chung mi te chuan Luke chu thutlenga lo phuarin an lo dop na samaya Luke chuan chung ho hnena Clary emo anu po angai poimo lo thu alo soi mol chumi hnuwa chung Shadow Hunter te chu Jace chuan a bei thuaya Clary ero alo tlan chewat an thian pa Simon chu Sakolin alo bei awang chuan Clary chuan chan tumin atlan ve thuaya ma se Jace chuan lo makhalin chung ho chu aron that fight affect mai ani chutia anin bei hnuwa an tlan che thuaya in lian tak pakhat lui to tak thimrui mai hi an vapan chu in chu magic manga tuam kha vek ani awangin mihring pa ngai tan chuan mu mai thei ani lo chu in ven him na magic chak tak chu Glamour te in a mingan vuak nge at sungan lu nu atanga rei faklova Clary chu atluta top mai sakolan bei khan atura lo mangman chu ni in ma se Jace chuan a power mangin alo chan fata in enkol na mun an siama chuan a hruai ngal fat heta kan hriat le tak chu Jace hian u nau dang pahni an adopt chu lo nein Isabel le Elect te an ni chuta Clary chu thomno thar an peya chumi hnuwa an institutiona an tutor hot start weather po aronin lan ve ngal Clary chu Shadow Hunter mi le sa sang chu mel hriat tir ani ngal bok chuti mek lain Jace chuan secret message hi Silent City lama lo thonin chutlai hmuna chuan Silent Brothers an ti te chu an lo oma chu message sa chuan Clary hriat na chu lo zir chiang ula tia thonin a thla tubul chu hriat chuang nge alo du in chung lama an hun an man so hnuwa Jace le Clary chuan Silent City chu an pan thuaya heta kan hriat le tak chu Silent City chu City of Bones tia soi alo ni thin bok an thlen hnu chuan brother Jeremiah chuan alo dong song fat a chunga hruai lutin an kal chan ber Clary ngai tuana chung chu an en tran ta ma sela mak tak main Clary ngai tuana chung en an tumna chu magic spell chak tak mai hian alo dang tlat chutia ol sam taka en thei ani ta hau lo mai an han bei ngat nuwa tlema zong chu mu thei shamin Clary in lemalo siak lai deuh tlong hi an mu thei sham ming pakhat hi an hule lau mai beinti ming ni in abak mu bel an nei thei to lo awang chuan Clary le Jace chuan chutlai mun chu arang lamin an chua san le vat chumi hnuwa Jace le Clary te chuan beinti ming putu chu zon hu nge an du le tatlat ti chuan an chui ngat nuwa beina chena ni nge ya an hriat chu an va thleng an va mu chuan bein chu warlock thilti theina chak tak nei alo nia Brooklyn a cheng lo ni in Clary ngai to na chunga spell lo da tu po bein hi alo ni nge chutia ati chan po Clary nu thu pek wang ni in afanu chu ven him tlat adu wang ania anu chuan Clary chu ate te atang bein he na alo kaltir fo chuta tang chuan bein chuan zoin a hriat ring na chuan spell alo hnu chia keu anu chuan Clary chu sakal ho lakata ven hi madua mei chepa ngai angin anun chu mang chho se ati hle ama ero chu hun alo liam hret chuan Clary hriat ring na chu zoi soya rondet le chan hretin chu bein chuan alo shekar tuna phei chuan angai tuana lo dang cha reng po a har chan talek lek mai chutia bein an mu zo nuwa Clary chuan a thian pa Simon chu vampire hoin an manti chu a hrele tatlat
Simon chantur chuan anin puah cha thuaya vampire ho chuan Simon chu hotel pakhata hian hruain chu hotel chu vampire ho chuan in kul nan ber an lo mangto Clary le midang te chuan vampire ho beina tur man ruwa an da that te chu an ron phor chuaka ti chuan shadow hunters ho chu an pen chuak vat atopa hotela chuan Simon chu an va mutange ma sela chutlai hmuna chuan vampire ho chu an lo thahnem kher mai ti chuan vampire te le shadow hunter te in kara chuan in beina a thleng ta chiam mai ma se vampire ho chu an chak tual emoti mai turin chutianga hne mai thei an lo ni bik tlat lo vampire ho chuan an hual bet thap tia werewolves te chu an ron chevele thut mai le vampire chu an ron bei ngal chu churem changa la in Clary le midang te chu Simon hruain arangin an chuak ngal vat anin beina khan Simon chu alo hliam na hle a chu wang chuan enkol na thatak a don ngala tul chuti lain elek chuan Clary chu boina thlen tu mai ani thena wang chuan alo ngai thei to lo hle a mishing khovela let vat ro ti in aron te khum deuh khur to sin dot lea Clary birthday ania chumi ni chuan Jace nena hun hlim om tak mang dunin an hun man chu atopa phei chuan a romantic sot le chutia hun an man so lama room lam an pan thuaya Simon po chuan Clary chu alo song ve na samai Simon le Clary chu anin hau tanghek Simon chuan Jace le Clary te in card chu alo ngai thei chia lo ani mel ma se Clary ero chuan Jace nen chuan thian mai kan ni ti in alo la tang ve tang anin biak na chu Jace pon alo hriat ve karawang chuan alom akim bik chia lo hle chuta le Simon chuan Clary hena kan tet lai atang to khan ka du to che ti in aril ru chung aron puang ta athu hriat chuan a thon deuh awangin Clary chuan chan mai dan tur a hret lo tak zet Simon chu kalsanin arum lama a kalsan ri phot aruma chuan symbol box chu alo boi puile a chuti lai chuan a super power chu a mu chuak ta hlol mai thil engpo lekha pheka chuan a thuk ru thei ti chu a hreta a thing puino lekha bu chunga ada chu lekha buwa milemang chuan om ta dai mai chuta le mortal cup chu anu in khoya nge a thuruk ti hril non ngai lovin a hret chiang ta hle a thu hriat thar chu Jace le midang te hrilwatin manmo tak chuan an then om Dorothy bok chu an pan le karta mortal cup lem chu azena chu no chu alem mai nilovin atak tak an thuruk alo ni ta chia chu vele Dorothy chuan anina dik tak aron chua ve tatlat Clary chu ron bei ngalin elek po chuan Dorothy chu aron bei ve ngal ma se chu tia a beina lama elek chu na takin hliam pha a atopa Simon chuan an savain aron chan thei ta sham chutia mortal cup an hmu nu chuan manmo takin institution lam an pan thuaya elek anat dewa wang chuan bein chuan a power mangin ti dam atum thuai chuti lain Clary chuan mortal cup chu hots nena lo hlanin chu vele hots po chuan asedik tak aron chua ve ta hots chu mi pakhat Valentine tana lo thok rengin Valentine chu portal atang chuan ronin lar ve ngala kumtam tak liam ta khan thito anga ngai nima se alo la dam reng chutia portal atanga aron chua nuwa Clary chu nowa thisen in tur chuan aron ti ta hlol mai ma se Clary chuan alo nara tlan thutin portala chuan a suang lut ta dai mai chumi nuwa Valentine chuan hots chu engemaw hrilin chuta chia chuan thuruk loin thup chu hailanin om don ta ani na taka chuan Jace le Clary ta chu u naw an lo nia ma se an mani ero chuan u naw an ni ti ren anin shelo Clary chu khatia portala azuan lu nu khan pon lama chuakin Luke avapan thuaya Luke chu werewolf housing ami alo ni fereng ti kan shele Luke chuan Clary le anu chu ven himatum reng thin thu alo shila in kianga om vereng theika kathil du berani ti in Clary chu a hril chumi nuwa Luke chuan a werewolves thian te chu a som khoma Clary chu puitumin institution lam beitur chuan anin pei to hle institution lama po Valentine chuan sakol lo om tak mai alo kau chuaka le lama Clary te po werewolves te nena lo lang ve che in
chung sakol rap thlak tak te nen chuan anin beile ta chiam mai Clary te chu an chaklo lam deuh hret ni na lang an hne lo mai dona alan lain Clary chuan akuta a hman ro pai chuan han chun faka chumi ina a power pack mang chuan chung sakol zong chu che theilovin a siam ta vek chu vele malam an pan thuaya Isabel le Simon te chuan sakol lo chuan a portal chu kharvat an tum ngal chuti lai chuan hots po lo lang ve thuain a puina azara portal po an khar thei ta rama tuna chuan sakol ho khovela lo lut tur an dang thei ri phot lelama Clary po chuan Valentine omna chu alo thleng le towa ma se Valentine chuan Jace chu afapa ani thule una wan ni thu chu aron shil ta hlol mai chutia una wan ni ti anin sheta chu chhong dun lein an buaina ber nita ero an pani chuan anin mangai mana ma se tuna chuan anin kara mangai na chu atop ve ngal angai pha chumi nuwa Valentine chu nangai te bogin Clary chu aron thlem le a Noah thisen chu in turin aron tile amai ro chu Clary chuan ma ang bokin alo nar chuta Valentine chuan athin rim em wanga Clary chu bei ngalin Jace chuan alo chan fata Valentine nen chuan anin bei zom ngal ma sela misual pa ti taka Valentine chu achak kher mai Jace chuan thei top chuin a bei zela alan dan chuan a hne lo lam shed deu chutia anin sual na lama no omna card kha titla in Clary ke bula chuan atla ngala chu vele portal lama a keng thuai Valentine chu a top fat lawani chuan no hi kapayang ti in a vobet ngal fat chu vele Jace chu atla thuaya portal lam aron pan phei ta chem mai chutia Valentine a vobe na hnuaya a om mai thei awang chuan Clary chuan kapa chu nila katum ishe sa vekang tia soin Valentine chu portala chuan namlut ta mi mai le misual pa ber an hne ta nia alan lain Valentine chuan Clary chu portala tang chuan aron man le thut Jace chuan aron pui ngal a man ro chu ron pe in chu vele Clary chuan portal chu ati khal ngala Valentine chu portala chuan atang tawa wa mai chumi nuwa portal chu ron ke dar chuain Valentine laga chuan nena an chang thei ta ani chutia portal aron ke dar nuwa vur chu aron tlangala chumi nuwa in endun fangin anin kara mangai na po an peibo angai ti chu an thret chiang le chutlai vel an han en sau deuh chuan Clary chuan anu koma a lo om hi a muta chia damdoi manga chutianga om tirani awang chuan rang takin damdoi ina an hruai fata chutia anu a mule nuwa Clary po in lama let le to in a power sarthar mang chuan bungrua te chu alo rem felmek Jace po an kota bike nal tak mai hian aron lang ve a Clary chu institution lama bok ron somin thil ti thei tak ani ti a hriat awang chuan mel mate kan la bei se langa nena kan chang se lang te in aron som chu ba ka Clary chu a mei che hriat towa la huai sen berani thu a hril bok ti chuan a topa Clary chuan Jace chu zui ati tluve ta nge a an ril ruwa omlian ber ero unaw an lo ni tak angem nge ni anga Valentine khan dot alo soi mai so ti chuan a movie top na zinkong thar zo turin an kal chuak le ta ani ole ka video clear tu song te in savai chunga kaloma video dot lea kanin mule cheu don nia mang tha vek ule